Hello, good morning. Vô in chu cái in chơi lại video hi cái lâu đã về sim đó na video hi đã tur cái sẽ lâu lúc cả chu vang tan in cái in siam lại lẽ school cái thọ na video thêm cái lâu đã làm về đó nè un lai chơi cái máy ti bol na sel tuka cái thil man cái ngày lâu nhang cái tia cái skin care cái kan thao về là mà se kan khwa hi khubok sia mo kong sia nen hianin December ma chuanin mai bulte are ve tura ngai la hemi sunscreen hi thak ti to pa foxtail kha chuanin makeup ki tlem hi man ve deuh lo chuanin kan hmel hi angya langana alang hi chuan kan hmel thalo ve sia mo chuwang chuanin themin natural ve deuh heka makeup man chi ka du thina hei hi ka cha thar nia Nykaa foundation nia a color hi shade si ka skin tone nen han alawin mil chia a in mil le lu tuka a in mil le lu tu hi tlema mui hnoi ve deuh lo chuain kan lang dap deuh bula noi nuam top ka voi khat man na nia ka pak top chuanin blush te min kan lo hei ta ka nga hemi hi ka blush hi ka nei na ve ve deuh to eng company chang nge ni ka shelawa atai dan hi arong ate hi atok ro ka pa natural deuh lu to ka hnoi tam po ngai lo ni chu mo blush man te hianin ni ati lang thave deuh to ka ta chuang mang nge thina liner hi kitang hi pencil ang kha ani lo ka man har lu tu ka ma se ka thiam ve to lu tu ka man na re ve to a ang kan lo in siam zung a mascara te kan in hnoi zo nuwa school lampang kha alo lang kalo tilang ngal don ani ke in makeup hianin mascara hi ka mangai nge thina chan chu mascara man hianin mi ta timing fia ka tia chuanin hei vo in chu tlemin kan tlai deuh hleka sare ma kei ma le miss debi te kan thling tlai dewa bel po an lo vor to a ka thona hi army school vai reng te anya kan school hi anwa em a assembly an lo nei don me ka so an lo in line to ni office a kan sign lok anga chuanin kan bag le tiffin bel da turin staff room kan pananga chuan assembly an nei lai hi a zong chuanin ti lan kha a boi thak don na no pang ti en ngai don sia kalau tilang thua kang vo in chu so pol sang ho sonin an nei don assembly an conduct don mo staff room nya. Hello, Miss Kimi. Preschool na nursery le LKG. Chuanin hindi sa class 10 niya, class 2, class teacher kanya.
mag plastic mo. Assembly at auto ang class lama ang kalmet ni. Say bye. Kapisong pa eh.